tia in na big takin Thurin han ti ta pai chuan in mi hip lo khop ma nghe nhớ sợi lệ đó nè nên lo tìm mấy thế à bọn sẽ bây giờ hiện in cầu thành na Thurin te Zirtirna akato ka tura min lo ruat le bây giờ anh in bây giờ hiện hệ hun karon luan nia bây giờ cái sợi tur chu hay sacrament chung chang hiện nia sacrament là hiện chỉ ni cái này cái ni chu anin baptism sacrament le lalpa jan sacrament kan tia heng kan cầu thành trên khát Catholic te le dang te chuan in cầu thành abik takin Catholic hin deuh ber mai an pasari lain ne ya in nei te po hi sacrament tia chu wangin mi ai nei do chuan in chen le oi to lo divorce phal lo amara chu annulment an te chu thiat na ai nei le lo ve ti na ngan chu pop in kha kha ape theya chuan pop ne an juk dir thi na ni kenya ra chuan in khalam phai sei lo mai la patni kan neya baptism sacrament le lalpa jan sacrament kan tia chu ve ne ha toy zo an sei ka tumani baptism sacrament ilo sei ba sa o hey kan aron an wala hay about baptism tia United Methodist Church ina abwa sai nia chuan in heng te hi the Lord Supper te nia tin kan nu de to khan hemi United Methodist questions tia nia United Methodist answers ti hi ani boka hei hi mana khan kan zirrep to a khang ho kha karon base de berdona nia baptisma han ti hianin hei chi nia omta I lo pang baptisma le puitling baptisma chuanin hemi chung chang hian in hial na tam me ya kan tang ve ya puitling baptisma nge tur hi ni ti te chân khap phei chuanin atia ani mai nim phum ngat lo phei chu chan dam ni lo hial tur ta po ai ngai ani ome ado khanin Canada ko ran pakhat Mizo ko ran en pastor kha baptist lampang sikul a local a alo tui hle turani in nim kher lo chu pom lo wa pom lo kha chu thu khat lo ni selangin hemi a thorain thorte in nim lo ra rang kha chu nge ni chandam ni lo hial turang zo ti kha ngai de ani oma chu al ko ran mem par te kha an boy de tang rang khop mai yang chuanin miron thrilam ni pakhat mangin an cầu tế ai cần bà sơ hiện cho tí cho ai chắc mê hi cái tiếng ang in niệm khét là hi chú nghe ni bát thiên thua ni lâu sẽ tất nghe ni man ruan ni tiếng đâu zong hiar khan là ngay chân đam ni lâu tur hiar trăng chất mấy anh tia khai hết tiếng hi chú cái cầu mấy lâu ang bồi chắc thì cái chân chú bát linh chân kiên to Zirtirna fel fai tak lo nei chho ve kha tiang lo in pom to ha chu a re lo te chunga in hril an convince thei mei kha ani lo ti ka chianga ka ria chen em se heta ke ni ko thana po ei aming sei ta mei lo pu ka pa te pon lo to ka thei to pin kan in hril ve ma se eng ma sor lo Zirtirna nget tak lo nei to le lo pom to baptis u nau te pai kan oma ei kan tu na ve ne kan thil tu ngai te po ka baptis ko than ne sa da son Quên đi tập bột baptis anh nhá, khách tiếng ngã lâu nghẹt ta cái lâu om to khách chuan in, khách tiếng NAUSEN baptis mà tiếng hay chú an pom thầy to truyền lâu anh khách chú, har sát to kami inconvince khách chú, nghẹt ta kinh Bible là hiện in, om về một thầy Thurin, khách chuan in kan pom đàn kha, kan lạc đàn là zir khan in, achang chuan in cái này chỉ đàn khéo hi anh ấy chọn lo về anh niệm po hi cần pom cái này chọn apa ni cần pom cần tiền ni anh niệm po cần pom mà NAUSEN baptisma po cần pom puitling baptisma po cần pom thì cần ngày đàn mà chu NAUSEN baptisma cần practice đàn tlang pui chu anh ta ni chu nó cái là cần soi phiang yang chu anh anh po ni sẽ hi chu pon làm xin chuyện là mấy đi hay anh thật anh bị tak lo ba tharau lam ma kan thin lung Krista tharau in aron khoya min ti haratanga khatia Thanh đam cái lâu ni cái khiết na hiệp bơi mỏ bờ ni em in thì mỏ in thore mỏ anh NAUSEN mà bơi liếc mà bơi lâu cái tị tlan thầy hi bơi mỏ bờ ni hen cái khía chứ tiếng chân với ni bơi hen cái pom tlang thầy lom nín cái khía meta ta khát chuan form khát chuan in pom tlang chia lâu mà ila cái rinak
chung chang a hi chuanin kan lung rual tlangin kan pom tlang theinin ka hria kalom em ani ti kha ni le mai sela ti chuanin Bible kan en chuanin mar o adult baptism kan ti bang chu minute som ni kan ne kan han kala zung zung hemi puitling baptism chung chang hi soi tur tam taka oma Bible apolak tur tam taka oma kan han atlang puin kan soi duat photang khang ho kha entirnan Kirkau thilti believers baptism anti khera bung ni chang som thum le pariat ate bung ria chang som pathum ate bung kwa chang som pariat ate bung som ni pahni chang som paruka ate kan muani pakhate ma pahni mo halalok ila tirko pola ludi chung chang khania nilo hei ka sei tu malan ri lo sorry lama hian zo kan ye sorry hi po chen chung lo NAUSEN baptisma kan soi masa zok don ni NAUSEN baptisma kan soi masa zok ka nga chu ta chuanin engtin nge kan moti chuanin tirkau thilti tho a khanin bung som paruk cha som panga a chuanin tinama le chung ten baptisma an chan zo in lalpa ring ta zata mirua chuan ka ina lo thleng ro ti in min ngen chiama tin ludi chung chang khatir ko polana soyani chu hemi chin tir ko thil ti siak tu doctor lu ka hian chati chon soyani chumi kan en chuanin heta hianin ludi le achung te kha baptisma changani keini na simple ta kan pomdan le kan soidan chuanin enga tinge adult baptism believer baptism hi ania Bible kan hu ano pa baptisma chiang kwa ta kan hu lo khati lai khan baptisma chang ta kha ring tu ma sa ta kha mi pui ting ve kan nia lom chu ni mai tu ai sai fia dan vak om lo adult khan pathian thuan wangai tha tir ko bol ta soite an wangai tha ti chuanin an ring ta baptisma chang a mai ro chu tu na kan han daran tak chung kwa lo om te ro kha chu ludi le chung te chu an chung koin baptisma an chang ti khan lo pang po ta hen an telani ti hi kan pom dan ni mai ti chuanin bung som paruk chang som thum pathum te kan en le chuan hian en siak le tin chu mi zana chu mi lai la chuan a hruaya an huang na volte tu a silfaya tin ani le chung te zong chuan baptisma chang hei tang veng tu khani FSC Philippi kwa tang veng tu kha ania ti chuanin a chung te zong baptisma chan thu te tan kan hmu le ani tiang chuanin bung som paruk chang som thum pathuma te tin ma thai bung som pakwa chang som pathuma khan ison no pangte an vai amala som thu te no pangte nar su heng mi ta heng mi te pathian ram chang tu te ni ti thu te kan hmu chu wangin lal iso po hen lo pangte hi anu chia lo ahlam chia lo a en san lo an tel vek ti hi kan pomdan Bible base kan pomdan chu nia ti chuan believer baptism lampang pom tu te chuanin han soile zokila tir ko thil ti bung ni chang som thum pariat a khanin chang tir ko thil ti bung ni nelo tir ko te bung ni ya tang som thum paria da khanin tina thu zo pi in baptisman changta chu menia chuan mi sang thum lai bel chain an omati pentecost nia baptisma changte khan nia soi to ang khanin lo pang baptis suran lo khata puitling hirin ngai tha chu phangin puitling hlir khan baptis ani mai ti kha toy zon soila epon ni second huno kal thilo na Thurin adult baptism hi chu
khát thì khan đủ tóc mấy lần in bung riết trang sọp bung quá trang sọp riết để bỏ hiền à oma bùi tiếng tin thọ lại khát amit ta bùi atla amit avarta tin thâu baptisma chẳng ta tiệt cổ bỏ là chúng trang soi nani tiếng chuan với là hiền engwangin nghe kan thu về kan lu don NAUSEN kan BAPTIS ti hi apai mo ta em a kha in ma bu in ma Methodist hymnal bu khan pek saptum pareta khan kan in en chuanin baptisma kan chan hi kan ngai pai mo em khata khanin hemi confirmation kan ti nge ni ke ni chon full member la lu na dan chung lu na kan ti ta ka hamo kata khanin a in sia kata chuanin baptisma ichan khareng ro. Remember your baptism and be thankful. Just to me about John Lomro ti kan in Zirtirna Methodist sin hi kan war emani ti hi kan sei masaduani. Ju ta han kan mang war tuk lo zo ka hemi hi hey sapo ko han pe chuanin remember your baptism and be thankful. I baptisma chan to khareng la ti chuan chu mi a chuan Lomro ti kha atira so ngai na ka hello ang reng khop me NAUSEN lai baptisma chang kan eng tin nge kan riat theyang NAUSEN lai baptisma kan chang dei to chu wang chon tin nge kha kan riat to kan riat theyang luna ti kha ka i tu thin ni ma se hi hei ko than dang baptist ko than atanga lon ron lut te mani khan pakhat ka chiara a ko than te hian Methodist a hian ron lut top mai ni a chan chu Methodist a hian hemi pastor ho hi job guarantee antia nghe ni inson nghe nan thilti sual lian dan dei malo chu ko than na tling lo ti malo chu khati khanin an na hi a nge tani tu tiang chonin ko than dang tei chu ko than ni na du to lo chuan ti khan khik awa khatiang khan ni thina ba seng Methodist sa chung khatiang ni velo wang khan pastor tam takhin an ota chun Baptist ami te po he mi kan omna he mi Baltimore Washington te po hian ron lut an omnuala chu tiang chu thian te le riat te po kan nei ni yang chuanin an ko than pum puan lu kha chuan an lo poma ti chuan chu tiang mi te chuan tira chuanin hemi NAUSEN baptisma tur hi an tha thiam thin lawa hi an ro in Zirtirna na khan nget em a puitling baptisma tur man ni chel thret nang nen nge Krista chu le chandam tu pom tur ti khan lo in Zirtirna hi awang khan har satnan tok thin ma se Methodist Zirtirna atluan tling takan an riat meu chuan khai hello dik zo kan hian ti ani chu yo ba ne po hello dik zo kan hi ti in ti vek don ni engwange kan ti chuan baptisma hiana entir bera chu pathian khoi na nia Methodist ko rani pathian khoi na war em pathian khoi na a in ngat tat ani chu pathian khoi na chu kan thil ti pakhat ma tel lo kan that na pakhat ma tel lo kan ti ve wanga lo chwa thei ni lo pathian ina thona min pek lieu ani amen chu ro pu ni chu wangin mi kha baptisma NAUSEN kan baptisma khan pathian ko han huang chunga pathian chung te kan la lut ta ti chuanin chu mi amzia chu ati thei pakhat ma ma po in pathian khoi na chuan he NAUSEN hi pathian ko han huang chunga ami le sa amami ni Thurin ala lutani ti entirna ni na tiam mo chu poi mo em a chu wangin kong le lama se chun kha i baptisma chan to kha reng ro ti hi atam em ka ti to kha hey reaffirmation of baptism te po kan nei ni len ton hu pon hey ke ni chu ve khat ma kan la ti ro sa ko hana ti chon reaffirmation of baptism an tia tui hian tian a in the thin ni i baptisma chan to kha reng ro an tia ti khanin a in hril thin ni chu bi am zia chu pathian khoi na awanga mi hring thar ilo ni na iti pakhat ma tel lawa pathian fa ilo ni na kha pathian na fa alo pom na che mi thar ilo ni na te ni na thar ro pek te khang zong kha rek ro ti na ni ma ni that na le fel na pakhat ma rin chan na tur nei lawa pathian na khoi na wanga a fa alo wo na che kha reng ro te in remind reng hi angai ni chu baptisma zia chuani chumi wang chuanin kan lo pui tin nuwa ni cái mà như đủ thần năng ấy Krista la le chandam to kan poma
kan lo Krista fa dik takan ni na te tharau thiang hlim ne na kan lo in zom na te khang zong te po kha a huap fekan chung zong chu NAUSEN lai baptisma kan lo in pek he NAUSEN hi tu na chon he pathian ko han huang chunga hian ami le sa te singa hian kan la lu ta e chiar te la ni ta kan lo ti na chan po chung zong chu ania atoi zong sei la baptisma NAUSEN baptisma kan pek hian ni na thar kan khiat mia lo kan engma kan ti thei lo pakhat ma du po kan than thei ma po khan pathian hian ama ring tu te akor han huang chunga min lo seng lu hian min lo pe dei to chu atakin kan ron hu fia chho mai zo kan ni atakin kan lo pian thar hian kan lo tha chho ta zela chumi ba ka ai ro pui zo phai chu tharau baptisma hian la ni ta zel tani ha khoi namasa ka te bang chu khatiang ang kha om na mewa ma selangin avoi ni na hi ala om la chu wene hianin poi mo ma tharau thiang lima khoi ni na John Wesley chen second blessing te tia mal som na voi ni te atia tiang chon hei hi tharau khoi ni na kan te bang chu aro pui le zuala ni chu wang chon heng song hi abulin chen na chu ka soi tong khan he ta NAUSEN engma hello tu po thang thei lo ko han huang chunga pa le tharau thiang lima kan lo lang lu ama du than le ama that na pakhat ma thelo khongai na it emphasize grace kan te bang chu khongai na hian hei hi atuam hlom ni chumi wang chon ni na thar khata khanin kan lo pe dei to alo chang dei to pathian chon a fa lo wa to chumi en tir na zo kan ni chu wangin i baptisma chan to kha reng ro ka ti hian kan NAUSEN lai ka baptisma chan ka helen ti hu tu ran ni lo Krista chon in thar ka lo nei to kha ka lo ni tak mo ti an ka in remind reng fo ka that na pakhat ma le ka ti thei pakhat ma ka du than thei na potel ma in pathian in afa min lo bo to ni mo pathian hian ni na thar mi lo pe to ani mo kan ni na ani chu la le so Krista thalera Jordan le baptisma chan khan pathian ni na thar pe ka fa pa ka lom chu ni ati ang khan ke ni po baptisma NAUSEN la kan lo chan hian pathian in afa min lo pom dei to kan ti thei ma in khata khan pathian in khong ai na in min lo tuam hlom to chu mi en tir na chu ni na thar kan chan na ni awangin remember your baptism and be thankful for that anti fortune hi sa ko ran Methodist sa chen kan chen kha ke ni kan thun kan invent po ni lo ma sa ko ran ma sa tangin hei hi alo man thin trong kam lar ke ni na kan riat kan lap dang ne lo alo ni zo kan ni ti kha baptisma chung chang chen ni mai selangin sakrament la pa chu tiang tho chu ni hei hun to lo ma se toy tin kan soi me nge sakrament lalpa jan re po hi engwangan NAUSEN kan pek ve NAUSEN na ti kha in kan du dan tak chen kha baptisma chang to kha ni ngai turani kan ti deuh kherani baptisma chan lo hi chuan ti tak chuan in hei chu kan nge in Zirtirna chuan in a thachia lo dewa ma segin open table ani mio wangin mi tu po heta hianin kan welcome ani ti na ani wangin kan pe tho ai po ni se kan du dan chuan NAUSEN po kan pe na chan chu pathian khong ai en ti ra tho ti tel lo that na pakhat ma nei lo kan hlo chu ani lo he thil hi he pathian khong ai na le pathian jang ai na hi pathian na thon leo dek ni wangin NAUSEN te po in heng te hi nau pang te po in an dong ve turani amar chu lai hian in thil pakhat am chu baptis hemi sakrament roi chu enge Zirtirna hi rang oma hemi Catholic chu anin kha changle wain ka pui thiamina a cham khan changle wain kha Isu Krista taksa la thisena lo chang transubstantiation an te ni chumi am je chu hei changle wain element chu angai ring thobania essence anti atak tak na lut takha Isu taksa la thisen an ni ti an ring mia amar chu ke ni te ro chuan chu tiang kan ngai lo wa entir na satliang mai po kan ngai bok lo wa Isu Krista thara wa kha changle wa ina khan thara win ran omani kan tiani chu kain Zirtirna ni hei athuk ema holy mystery antia ngen riat mring te na rial fiat theilo thilmak kan ti top maya hei mi hi kan ei hianin maktakin pathian khong ai na te kan dong thara tiang chuanin hei hi
kan no pang te po omzia Halloween puitling pon tak tak chu na omzia kan tak tak vak chuang lo hei pat pui thiamina achama pathian nen a consecrate ati thiang lim khan Iso Krista chu atharawin khata khanaron oma chu ba chen Iso Krista taksa le thisen kan in kan ti ve tho amara chu khata khan kan riat thiam theilo thil tam takom kan riat thiam lo awang khan puitling pon kan thiam lo no pang phei chen thiam lo le zualong apoi mo zo ka chu khata khan khap ta khan tharaw thiang hlim a oma chu ta chen khami kan ei khan chak na kan hmuwa tin kha khan ato bera chuanin khongai na ain tirani khongai ina ti tello thatna pakhan ma tello hlo chuan ni lo kan phu wang pon ni lo pathian na khongai na he mal somna tharaw lam cho min han chantir phal hi NAUSEN te po inan ei thei vekan in thei vekan ni ti kha kan zirtir dan ni to mai silangin kan han ti rik te lalpan kan zatan mal mi som sa se amen.